Thlir tu te chubele vekole hole tun truma chuan kum sang hi som ni pangan ti chu The Gardener ti film van Damme-A channa an thlir ho vele donani film in channa chuan misuarul pol pakhat hian mi pakhat in chu han lo lu chil meka an va beitum ming chu start ani chupa chuan atlan chu man ma chuan mi pakhat chu halo tuk khluveya ma se misual te chuan a thom chu hrin an tam hne ta hle mai sia sars bo chu atlan chuak ta thei ta big lo ti chuan kamut na chuan sars chu han kap ta thildang an boi pui line warehouse a sarsar taksa chu tuemo hian aron pot lu ta dai mai misual te chu warehouse a chuan an lu ta sars chun va zong ani chuin chunga an lu chuan mi pakhat hian an ni chu halo be ta thut maya chu alo be tu pa chu an rin lo lu tuk tak mai in sars a ina na thok ve mai gardener an ti mai an huan en kol tu pa chu halo ni Darkar rukalta halo langa minister mitir pakhat hian lekha khoya emokal puya tummeka chupa chuan lekha chulain bike in atlan puya ma se va dui thlau takin accident atok thlau mai ti chuan medical team te chuan chupa chu han boi pui chun zomta damdoin laman hruai ngal ta ne misual pol ho tu pa fibas chu halo lang vea anaute pani modole regnar po an lo lang ve bok Fibas chuan minister mitir chuan accident atokani ti chu ha hrenghal minister chuan ron bein ani ho chu official panga thaturin naron tia chu zinga pakhat chu sars po khani chuti lai mek chuan sars chu anupuin en chuan aloin bia anupui chuan sars anera chuan afanu upaber alice chungchang chu halo soimek alice chuan anaute chu angai tu toklo nia hriat thu anupui chuan a soya Uber chu atal huat mai ni in anupui chuan a soyani sars chuan anupui hena chuan alice chu kumlanau pangte ania ala arual lekani alom ti na lo changa aputlin huna zia ve mayang ti na anupui chu lo hnem chumin hu rei lo te a chuan sars chu athrian pa doctor hi na ron betlat mai doctor nen chuan aloin mel hriat thale thrina chu doctor chuan minister mitir kha halo en kol lo ni minister mitir chuan lekha kengin chuwa lekha chuan official panga minga langa chungsinga chuan sars po chu atel veti doctor chuan sars anena chuan ron hritlat maile arin helna te chu doctor chuan sars nena chuan ron hriat tir vat mai aloni sin chu roin thlalein alice chu huana chuan lo wak vela warehouse ron en thlain huan en kol tu pa chuan achemte chu alo ti hriam mek ti ron mu achevel te chu phone chuan thla lak saka huan en kol tu pa chuan a kor chu han phel taka chuan a hnung lama chuan serle hliam alo theu mai ti alice chuan a hmutani a video te alo en chian lai chuan huan en kol tu pa chu pona chuan ron chuak thut mai enge ti alice chu ron zotin chupa huan en kol tu pa ming chu leo alo nia leo chu sarsa te chung ko tan chuan tharuk chau ala thok sin chu ron thlalein sarsaron betu doctor kha halo lang leya phone manga halo boi view lai chuan fibas le naute pani chuan doctor chu hanron pana hanron mana aron dopta athil hriat chu tu te nge a hril tin an zota doctor chuan a hlau ema wangin athu hriat te chu ha hril ta veka sars chau chu a hril ti soibok an duang hriat to nuwa chuan fibas chuan regnar le modo te chu doctor chu that turin thua pezuya Why Esmeralda? Why not? Early. Frankly, Esmeralda suits you fine. Don't forget. Good dance. I'll just help you. Just go ahead, do it. Go ahead. Oh, off you go. There. Let's call this dude. Chulai muna tanga an chu dona chuan fibas chuan anau pakhat chu a ho te hruaya sars chu vaman turin natia arang theyang bera an thlena ngai ti hril bok chumi nu rei vak lo a chuan fibas a ho mercenary rule te chu sars in lama chuan ron thleng ngal mai ti chuan in chu an hual ngal ta thuaya an mun tur thawa chuan an zui ngal sars te puinu chu arang theyang ber chuan an kap thlunghal thuaya ma se ka munanin manni ti chuan in chunga chuan misual rual chu ron lun ngalin alice po chu ka mut na mangbok chuan ron kapa ma se ani chu ni khuala hriat lai chuan a man tatlat mai
chu chuan SARS chu atiral khela bathroom a online in a fanu auri awang chuan a buaita alo in rarina alo be let ve vain mercenaries pakhat chu tu khlu theya chumi hnuwa chuan warehouse lama chuan tlan chi ta tuma ma se mercenaries rol chu han tam em awangin a tan chun chet thei poni lo misualten aron be lai chuan lio chu haro in rol ve ta ti chuan apu chu mun him lama da tumin misualta chu ro be let ta ni mercenaries te chu in chunga chuan ron lu jung jung ma sela ani ho chu lio chuan alo tu khuje jung jung mai boka chutin lo in be buai ve lai chuan sarsanu pui chuan an nau te chu mun hima alo da thamman lau mai ti chuan thom no bo ma chuan ani chu ha bi ru zui ngala ma se misualta chuan an zon chip chi ra ma wangin a biru na chu haron mu lau mai ani chutin ron mu taka chuan sarsanu pui po chuan alo be let ve boka ma se mercenaries te chu han tam boka ani chuan ka mut na chuan ani po chu han kap mu vele ta in chuan rom taka chuan mercenaries te chuan fibas chu han vabia midang ta chu han man thei thule sarsa ber chu mi pakhatina alo shoi shan thu han shilta huanen kol tupa pe tu rakal te chu huanen kol tupa chuan alo that vek mai ti an shil bok fibas chuan ani ho chu anom na mun thewa lom tu rati in a ho tene naron kaldon ti ar shil ngal bok sin chu rain thlau velain sa su lo langa tuna chuan le hnoi pindana alo omto aron har lol mai lo nia adrenaline mangin lio chuan ani chu halo jackson ani tuna chuan SARS po chu halo har travele toa ma seron har chu chuan ani chu hatal bui le anu pui fanau te chu misul te chuan an tha vek mai chu lau thong e mema ma se lio chuan ani chu halo hnem thui mai lio chuan anu pui fanau te chu misul te chuan kamun na ringotin an kapa an kaplum tak lo ti a shil bok July muna chuan tha an tum lo nia a hriat thu te khoya emo tha an tum zok nia hriat thu te lio chuan SARS nena chuan a hril SARS chuan police te chu vabia ka tuma ma se an om na le a che vela signal om zong chu misul te chuan anti top vek si ani chuan tu te ma chu han betlang thei talo ani chumin hu rei vak chuan fibas le anaute panhi chu ina chuan ron thleng hlala an thlen vele chu lai vel chu an zong hala an dap ngal thui mai bok le hnui lama ve tung chuan SARS chuan doctorina a thuron hril te chu haron hret Chhuak Thar laya official panga zinga khan ani po tel ve ni kha thilnina dik tak chu ani chuan a hret hiam ve ta ni amale midang te chu candidate ni mai thei tura theina nei te han nia chu thil chu minister chuan hre chiangin ani ho chu tha vek adu alo ni ama thlak thei om ang te chu minister chuan ti hlum vek mai chu hadu dan ania chutianga thilom dan te hriat ta kha chuan SARS chuan lio chu ama puya anu pui fanau te chan chuak turin angen taroi mai ni lio po chuan SARS pui chu halo rem ti ve maya ti chuan misul te be le tur chuan an ral thum ne yang ang te chu han la khom ta ni reilo te a SARS le lio chu pona chu ron chuk ta fibas anau te ho chet vel dan chu uluk tak chu nan thlir kul phasate te mercenaries te chuan a thlai duat taka en kol te chu dim lo takin an rap rual vela ti lio chu na mu chuan a thinarim hle maya misul thet khat chu a da tha tamai reng ani Stop. What are you doing now? amalte te chuan rang takin a that ngal thui ya chutia chet ve lai chuan Ragnar chuan thil dik lo omani ti a hreta ron en chiang hal thuin long te pakhat chu manmo dak main atlan chu kani ti a hreboka SARS le lio te chu longa chuan an chuang ta ni nge in an ngai Ragnar chuan fibas nena chuan arang theang berin a hril ngala fibas chuan anaute ho chu arang theang bera turin a tir chuak ngal zuibok mase chu thil chu an mani bum na ta na lio te thil ti nia anni panhi chu khoya ma kallovin in chung lama chuan ron lu an lo tum mek zo kaloni SARS chuan lio chu in chung lo veng tur chu na tia ani chuan na tur chu ha zong thung don ani ti chuan SARS chu pindan pakhata chuan a lut ta an naute anu puina halo thuruk chu ha mu chuak ta hlau mai SARS chuan mak atiru hle maya chutia mu ta ka chuan naute chu engtin nge om ti na naute la chu halo mu tui hle mai boxi anu pui chuan headphone ngai thlak tirin music alo play sakaloni
Pindana tanga achua le do lai tak chuan mercenaries pahnih te chuan ani chu haron mule ta hlau mai. Ani chuan anron be man ma chuan Leo chu haron rol ve hlau mai boka. Anau te ho chuan har sanan tong ni angain Ragnar po chu haron lut ve ngal. Ti chuan a in bakkai kual vel ta vela chutian in bakkai na lama chuan nau te chuan Ragnar chu ha luak khum ta chiam mai ani. You're a handsome man. Leo, trouble! Oh, I cannot believe this goddamn freaking. No fair. Ti chuan Ragnar chu an tuk thu theya chutian tuk thuk tak nuwa chuan midang teron thlen le man main arang theyang berin an ni chuan Ragnar chu an tlan chu santa. Ti chuan an pindan ruk lama chuan an ni chu an tlan lu ta sars chu bei dong to hle a chan po chu in atang chuan tlan chu na tura om don lo ni na ngai to a misul ta chuan an ni chu an man mai don ni na ngai ani ma se Leo chuan in nuai lama lu na tur kong khar thu ruk chu ha mu chu ngal maya Leo chuan an in chu alo hra chiang hle maya sars chuan makatile zual tunge mo ani chia le tin Leo chu ha zot ta roi mai ani Leo po chu a to pa chu ra in puang ve tange nge a chuin chu apa in luiani thu sars nena chuan a hrilta an in chu sarkarin apa hena tang chuan a chu saka ti chuan lilamin sars chuan a in chu halaita ni chuti lai mek chuan misualte long tu te chu han ron le to a longa chuan tuma an chuang lo ti an pu ber nena chuan a ron hril chu longa chuan tuma an tlan chu lowa thilom zia chu sars le anau chu ina chuan an la om renga an mani bum nan chu thil chu an ti mai ti an hotu pan hena chuan a hril zui nakina chuan Ragnar chu aron le ta sars te khan an lo ti hlum lo hlau mai lo ni fiba sabula aron le chuan Ragnar chu naute luak khum na wang chuan a drop hlea Fibas chuan in ti fai ngal turin thu lo pe chumi nuwa chuan Fibas chuan anau te ho ladam chun chu sars le Leo te zok tur chuan a tir chuak zui ta hala chuti lain in nuelama chuan Leo le sars te chu an lo la in kom zel in nuelama lever pakhata chuan an ni chu han birua naute diaper chu thlaka ngai to ani ti po an hria Leo chuan sars chu athom ho chu phela diaper anga siam mai turin thu arona sars po chuan phelve mai in akor chu Leo chuan a zai thlera naute diaper tan chuan a man saktani chuti line sars chuan Leo pa uniform lui chu alo la alo have bok chu thom ho chu kumsakha zaku somli pathuma anda that to khania Leo an naute diaper a boi pui ve lai chuan sars chu Nazi uniform ne chu naron chu ta heu mai Leo pa chu Nazi sipai huisen tak mai ani thina mi te poin an za le thina lo ni khuate lo tlai lam ta ka chuan Elisile sarsan pui te po chu hanron har vele toa anon pui nuero chu kamuna khan alat ne deu ni na lang Fibas le Ragnar te chuan an ni chu hanron panta an huan en kol tu pani na te chu hriat chian an du ni Elisi chuan a hlau ema wangin Leo ming dik tak chuan ni hena chuan a hrilta ti chuan Ragnar chuan internet lama chuan Leo ni na te chu ha zong ta ni sarkari na Leo ni na anda that te chu ha hai kula Leo chu pasatli alo ni lo top mai darkar ngam zat nuwa chuan mercenaries zinga pakhat chuan ho tu pa Fibas nena chuan in nuelama lever thu ruk an mu thu chu haron hrila Fibas chuan arang in ain fianghal a chunga chuan sars le Leo te po chu an biru ngei ni in an hreta ti chuan moto chu anau te ho hrui thaturin na tir lut ta ni in nuelama chuan sars chuan Leo chu ani na dik tak te halo zor ve mega Leo chuan huan enkol tu satli ve mai ani thuina changa pangparte thlai te enkol chu nuama ti hle ni na in soi reifak lo chuan Fibas anau te chuan an biru na chu an ron mu chuak ani ti Leo chuan a hreta sars chu naute chu lo enkol turina tia ani chuan mercenaries ho chu halo machon don ani ti chuan Leo chuan modo le naute ho chu halo bei buaita modo chu in suala zain a belo kirvenek mai
anin bei lai chuan SARS chuan Leo chu lo puyatuma ma se van duit la takin Leo zo chu kamut na chu na lo kap ta hlau mai ti chuan modo chuan SARS chu haron pan pheile ta Leo chuan atha thrui zong zong chu som komin chutia modo an SARS pan pheilai chuan modo chu hawa beya SARS chu wachan him theita ni chutia modo a hane nuwa chuan Leo chuan adrenaline mang chuan a injection ta Leo chuan SARS nena chuan man mo turati in lever top chu an thlen thui thui angai ti ril chulama chuan kalzelin ramngolama an chu angai dona chuti line modo chu liam tuar phung chungin fiba salama chuan a le leta modo chuan fiba san nena chuan huan enkol tu chu misatli alo takani thule in sual thiam tak mai ani point at ne lo ani thu chu ha ril tangenge chuti lai chuan Leo le SARS te chu ramngolama chuan a lo bi ru ve thunga chutia fa panena him taka ina tanga a hroi chu thei taka wang chuan SARS chuan Leo chu tunge ani chu zon non le ta ne atopa topa chuan Leo po chu in puang ta Leo chu German Special Forces sa trong trep to mai lo trong trep to mai ania Nazi sipai te ho nuya chuan alo om to thrina ni apa chu Nazi sipai officer nun rong tak mai ania ma se pa le Leo chu anin nel te chiam lo chung tu a soi lai chuan SARS chuan makti fe mai chuan alo ngai thla huan enkol tu ve mai nia halo ngai chu Special Force a mitrangkai tak mai alo ni thrina ni ti hriat taka chuan SARS chuan makati mai Nazi sipai officer lal tak mai fa pa la ni zui le ngala chuta engwai nge apa len chuan anin po te chiam lo tia zo ta hlol mai Leo chuan apa chu panun rong takani thu chu a soi non lea Leo nu tangiel po chu azua chuang lo ani lelama chuan modo le Ragnar te chu han lo lang le ta boru kan silain kap chiama an silai ka rek chu SARS le Leo te vauna nin ani pani chuin peturin naron vawa silai pon huwa chuan WT set mangin SARS le Leo te chuan fibas chun va betheita fibas chuan minit som panga dan zela an chung ko member te chu athatang tin SARS chu hawawa roin petura tin chuti lai chuan SARS ate ompuinu chu haron harve chi mai mercenaries role te chu in rok tum satli mai ni nangaya SARS ate poisa dana mun le an ro hluthuru na te chu ha ril ta mi mai chumin nu chuan fibas chuan SARS te chu hawaw non lea anin pelawani chuana chung ko te chu thatang ti soi non le ta anom puinu po chuan SARS ate chu aroin pelawani chuan an chung ko chu minit som panga dan zela an that don ani ti a hreve ta Peter te chuan a hlauta a te chuan fibas an hena chuan SARS te chung ko zinga mi ani lo thu a soi ta ruai mai mase fibas chuan pona chuan hruai chokin chu Peter khongai thla tak mai chu khongai na reng le lovin ati hlum zui ta ni WT set tang chuan fibas chuan SARS tan hena chuan anu puile afanu chau chu han dam to ti an hril zuya chuti lai chuan SARS chuan anu pui fanau te chu antinang ti lo hlau hle mai adrenaline mang chuan a injection te a in lama chuan let zai rel ta ni ti chuan SARS chu ama chau chuan ina chuan a let ta fibas le anau te pahni chu hawat hat ta mi mai ma se mak tak mai in chung thil chu angai tuna wak vel mai lo nia anina dik taka chuan pona chuan SARS le Leo te chu han lo la ding dun rengani chiri lai chuan Ragnar chuan modo chu Leo ni na dik tak te chu halo hrila internet lama a data mu theyang zong chuan tirbok modo le Ragnar te chuan Leo ni na dik takan hriat chuan mak an ti hle modo chuan a thil hriat te chu fibas an hena chuan a hriat tir ve hala fibas chuan ama ngeina fin fi chu hadu ta nei fibas chuan Leo ni na dik tak te ha hriat chian taka chuan eng tinamo chet la ka tuma Ragnar chu anom na che vel chu lo veng turin ati ti chuan Ragnar chu huana chuan awak kol ta Marcelio chuan ani chu halo be thut mai Marcelio chuan naute a pom tlat boxia chuwang chura tan chuan in sula har hle ni Ragnar chuan Leo le naute chu tha alo tum lai chuan an hnung lama SARS chu haron lang veta phut maya Ragnar chu aron vit ta ni chutia Ragnara atluk tak nuwa chuan SARS le Leo te chu malam pan chu naron kala fibas chun ron pan pheita abulan vatlen chuan Leo chuan fibas chu kutlonga in sual puya chuan a chota fibas po chuan Leo chu halo chau hle mai ti chuan in sual an tumta ani pani chu a main
Elite Special Force Unit chuan an lo to train insuran tran ma chuan Phoebus chuan Leo chu athik le train ti soi chuk ta an train te chuan Leo chu an za big train le atini ma se Phoebus chu midang te chuan an ngai na silowa ti chuan a insur tran ta Leo chuan Phoebus chu a hne don ni na langa ma se Phoebus chu ata bu ta tang chuan pistol te tak te la chuk tlar mai Phoebus chuan Leo chu hatin ta chuta Leo po chu ain sa seng ta ne Leo chu thiturin in buat sai ta ma se silai chu ron pu train Phoebus jok chu atluta rup mai silai chu modoron kania ani chuan how to pa chu phat san ta Phoebus aron thole chu Leo chuan a hnek thulea chutiang thila ti nuwa chuan Leo chu modolama chun ron hoin engti zia Phoebus chu thatta mai nge ni zota modo chuan Leo ni da dik tak chu halo hretoa Leo chu aza em thin sipai huisen tak mai ni sipaya aron lu tran tir khan modo chu Leo chu na lo train toa tun ma point Leo noe chun modo chu halo thok reng to train alo ni chu mai ba ka an misona chuan Leo chuan modom nun na chu halo chan him photo train boka ti chuan an bo ruak te po alo pa ngai le ta chuta chuan SARS chuan midang te chu khopuya lupuya chu na soma Leo po chu han bula cheng ve turina som ma se Leo chu na lo niala Leo chuan huan vela chen chu dua chu mai ba ka an buena wanga in chung nok ni noi te chu ti fel la duani SARS te chung chuan a thut kluk na chu han nial sak du lowa za takin chi bayan buka achunga chuan anlom hle mai ti an hril non on mai SARS chuan Leo chu a in chu apelet le boka chuin huwa chuan SARS le chung te chu khopui laman kalta ni chuti line Leo chu huan vela chuan lo la bui le mai Phoebus aruang ni nge ya hriat kha ha bo tatlat mai boxia athi to ni na hresi angai na hrelo mai chuta han ngai tu chiang dewa Phoebus chu lo la damin SARS te chu aum ta ni nge na ngai ta ni ti chuan hapi rim hrian yom tak chuan Leo chu man mo fe in motorcycle a chuan chunga malam chu pan ta ne ramolama chuan kul zo ma sila sot ka tani mio vana kalta thui fet lan tak nuwa chuan arin hlena chu dikani ti hria Phoebus chuan SARS te chung ku chu halo zui me ka ni Phoebus chuan SARS de motor chu sut chiat nge atuma man mo fe mai chuan at uma ma se SARS chuan motor khalalo thiam ve le to mai chuta Phoebus chuan motor sut thluk thei ta lawa chuan silai chun an ni chu ka tuma ma se chuti lai tak chuan Leo chu rain roll ta ne motor bike khal chung chuan Leo chuan Phoebus chu tlo thlua te chuan malam chu pan pheita ma se motor ding awa en chen chuan Phoebus chu lo bole tatlat mai lelama tang chuan Phoebus chu ron lang ta hlol mai le ti chuan pistol chuan Leo chu tin ta But for defensive driving, there's no one like Thar. I can't believe this shit! Should have obeyed, Bomb. Short of a match. El Sergio, huh? What'd they tell you? Leo din mona thalo ti hriat chun SARS chu ron chuak ta ni Phoebus chu in bei puya chun SARS chu na ron som ta heu mai makti zet maya Phoebus ana sila elek niam lai chuan Leo chuan Phoebus chu aron khik ta mi maya vande ma khik na zet mai chuan Phoebus chu ati hlum ta ni nioma zat nuwa chun chanchin Thar lama chuan SARS te ho ti hlum tum tu minister chuan man tak thu ron puanga
Chiti lain lio chuan huan lama chuan thlamu takin hna lo thok thung. Ral la fe maya chun silai ron thang khok roya ti chuan movie chi lo top ta ne. Ketu te hatop tle lo thlir zo vain kaloma lo damul lo hriselula film dang nen in hule theu kan tum donia.